Han interview la a lai hla chungchang te kha. Lai hla i thiam zat kho han sa han sa rawh. Bawipa thluachuah nan pe ko si. A ni lo, a hla Rosie na pek tawh awm alawm. Oi Rosie. Lai tawng in. Nan dam mu. Lai tawng i thiam zat kha. Chu chu ni mai. Nan dam mu. Sai la. An sai la. Nan dam maw? Tichuan tichuan. Kai lawm tuk. Kai lawm tuk. Chuan i hla kha i zir zat khan eng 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 hla nge nih kha? Hot deuh kha. Ho van maw kan ngai rih lai ti kha Oh, kami kha. Ka han sang keimah pawh in ka thiam kan zei dan. Kha kha maw? Kina englo ah YouTube vel ah emaw pawh cover emaw ka rawn la dah chhuak. Lai hla chu ka rawn ti chhuak nual a. Ani le. Ka rawn ti chhuak nual. A ho van maw kan ngai rih lai. Saro le. Ege chin thup chin thup zan kha feeling kha han sawi rawh chin thup. Enge kha enge kha hla thupui kha kan a ho van maw kan ngai rih lai. Nem tu um lo zalong ah in wan a ro mi. Tinge kha hla thu kha. Rosie Rosie na thon ah khan a awm ang. Rosie na thon ah khan a awm ang han ti rawh. Chin tube. Ah chin tube zan ai zai tur. Zan kha a nuam khawp mai. I min lo ngai hlu em em a. Chuanin anmahni kha ti mai ang. An lo phur thiam em em mai a. Chuanin keimahni tan khan sai kha nuam leh zual a ni tiangah khan a cha Mizo hi kan englo tho na chungin i hei enge keimahni englo ai mahin a nuam mah em aw ka ti mai mai. Hei Pu Sidina pawh an nuam ber a ni tia lawm Pu Sidina te chu. Chhan chu chu sawi leh sawi hnu an lo phur a maw khatingah kha chuan keimahni tan pawh zai a nuam aw perform a nuam. Nia, zai pawh kha tha lutuk a, mak hian ti thei lutuk a, lai ho kan maw. Chuan in hliam hliam tuar ho te, refugee ho te pawh an rawn tel theuh maw khatah khan. Aw. Hemi an indohna avanga ke bul ta tih te ho te pawh kha ke bul chungin an rawn kal lo. Puak chung pawh an lam reng kha, pakhat chu ke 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 bul hei mi pakhat in han pawt tawp pawh maw a lam reng a kha kha an hei an englo tan an thluak atan. An depress ve tawh maw? A ka khap mi zan an hmuh cheu kha an lawm lutuk. E fu chiang lo maw? Khawnge in awm a ti. Awmna kha chu kan sawi rih lo mai ang. Kan sawi rih lo ang, a chhan chu min an rawn buar ve lutuk ang a chuan. Security kan dah rih si lo a. Khatla lang thei. Khatla lang, khatla lang hei hi kan awmna view chu.